Langlo RUAMAH Ziaktu Ruata Chhakchhuak episode somna mana changa ma muana lo zo thin hetan lo om chan dik takpo zami chuan rila tumta an chung kwa chuan tlanga an chowa an naute po ma muana chuan a ko ki chuan zak mai tlang chi phi alo fai deuh hung maya thutna thin ni om tak lungin do hi lo omin na rovin alo bo khat vek chuta tang chuan kho pathum vel hi a hmu thei bok zami chuan solai khuwa so I hmu em kanu le pa khuania kanu hi a ma chuan lalfanu naupang ber ani a kapa tero thirdeng fa pa ve mayani ma se tlangwal huai sen le tlom ngai tak ani a kanu po chu lo ngai mel masa tuani kapa chuan ani ang chu phu ain ti hlol lova ma se kanu zokin adu e mawangin arukin anin muta fova kanu pa hi lalnun rong ve tak mai ani awang hian kapa chuan lalfanu chu thla thuai turin ati thin ma se anin kara mangaina alo piang to si lal chuan an ina tanga no chua hia la avauta kapain ama wanga achung ta tur ve ai chuan ti in ramlama chuan atlana ma se kanu chuan lo ria in awum zui ve ngala atlan bo pui ti in khuwa thu alo thang bok nen tlangwal panga chu zong turin lal chuan atir ngala afanu ruai hole tura kapalu la turin ani ang chu ma se kapa chuan mi pahni alo hliama midang ho chuan an zui du tabik lo ani ti chuan tuna kan omna hmuna an om ma hian tu man an hmu theilo na tur pu ka hian an khosa a ka upo puk chunga chuan apiang tareng bok ani kei kumkhat po katlin main kanu kha an ron ruai ta dai maya kapa chuan kan unawin minrul pui tangar ngara kanu kha alung len wanga boral ta ni in an soi helaya hian kan nau pan lai chuan kapa hian tlai tin deu tho min ruaya inu chu solai khuwa son azin loka aron ho trep to thilalo hon treu don cheu ati thina wang te khan kan lo oya zan te kha kan mutui pha thin ti in zami chuan asoya amit tui po atling piau thei nu tellova alo seilen to awangin an fanutan hi chuan nu thatak ni atum tlatani ti chuan mamona te chung kwa chu aizolama pem turin an kaltangat ngat mai khuwa an thlen chuan athim tran to zami mel riat te ina chuan zan an riaka atu ka chuan thlai vel aizola da tur pikapa om ta hlau mai ti chuan aizol lam chu an panta zami chuan makati in vel chu ro pui ati hle mamuana ero lo om thang to ani a an nu chu a hril fia zung mai mamuana parte te ina a umlaya a thian thaber kimate in lam chu an pana kimahi anu le anaunen chawa om anni an han thleng ta ro ya an lo fel khop mai an nau te la chu kimanu le nau chuan an lo du em maya an pom reng mai in lu atur chu an zong pa renga ma se awang ang reng hle ang heta te nu pa po chuan aizola zin chu an tum thar le a chungte an nei lem lo wangin hotel a thlen mai chu angayani an nau te po alian to a elai si chuan a chang tur apai le mek to mamuana te pon in lua turte an hmu a in hlona turte po hmu in ni tin a in hlo thin tlai khat an hathok bang chu chomhe lei ko in bazar chunga chuan aluta chomhe vela en lai chuan apia naute kai chuan aron en le thin abulading chu apasal ni om takani chunu chuan aron en deuh reng zela wangin kalmai atum lo tuemo ama hretu ani nge yang anron pheita mamuana ini tero elai si chuan aron ti a
มามัวนะจวนอาอูนาวนูอัมหูจูอารมณ์เละอันนี้ปะมุนนุรังนิมาเซอูนาวอังตักตักินอันินเอ็นมามัวนะจวนอันินละมาจวนอัตเห็นตีระนาวเตอันในเวบอกซีเนนอันช่างเชอังเร่งเละอันนี้มามัวนะเชียนป้ากิมาจวนปาร์เตบุละมามัวนะรอนเล็ดเละโตตีอัชริลาวางินอันชุ่งกัวจวนมามัวนะเตน่าจวนอันรอนกะละอันหันินมูจูอันลุงเตโปอเลงรุมเงียงมาเซนุปุยปัสลเนยเวกโตอันนี้อันนินมุคอมเดอุเรงะอันฟาเตโฮลาจูอันนินกอมเงยเพียลมเมียโจเตอันเอโคมาปาร์เตจวนมามัวนะจูทิลโซเวลจากเลอวางินอบุลาอัชัวขัตยาอันตันบวาปุลิสินอันรอนลักทูเตชิลินอมซุยดานเตจูอาโซตาอันนี้ปนอาศัยเวนัสมัยช่วยปนดำโดยไอชาเอมมาอันนัดนัชิกไกจวนอากิยันสันฮีอาริงกัดมายาเฟรนกี้อันเอนจวนอินเจกับตูรินอันกาลาอาทิเซนอันเตสนาจวนHIVชิกมูตูร์อาอมโตมังโลอันลมเพลมายาเฮติยังอันนี้เซลจวนอันนี้ในได้ยังติโปอาศัยเทโลจลนี้อันนี้ปาร์เตปูเวนัจวนมามัวนัดชุงกัวจูจอยาโซมินสัจทุมเวลงดอันโลเมปุยาอันจอยคำนูปนอันละติติตุยเลมามัวนัจวนรามาอาเจตลัดดานเวลเลอันุปุยเนนะอันอินตนดานเวลเตจูฟริลินอันชุงกัวจวนอันง่ายทัชุบไม่มามัวนัจวนอปีถิงเรมอันกอลจูกอลได้อดีละอันพัลขบไม่อันมอเตอร์จวนอันอินกดเข่งอันท้าจันดาร์สมเวลานีมามัวนัจวนอปีถิงเรมจูฮงอินอาหายามานะอได้รีอันเสียร์โตเตจูอันนนะทมหดเลมาเตลวางินอาหายกวลเวลมีปากรลุมฮีอมงเบราฮิอันอลาวอมเวอปูนุนกิมากรอันนี้เงียริงอลาชัวกะมาเซเลขบัวลวินตัวมอารอนตานอลไม่อปูเลขบูเงียนี่อชูงะทุอินเซียกจูเชียรินเฮติยังฮิอันอินเซียกะเฮกัทุเซียกีโลเชียร์ชัวเวกังเจอูกะเตตลายจังอินดวดรอนกันีกังเงนะปียงจูมินเลสักินมินติสักเชนกะโลชังเลียนเซลาลิร์เทกะลมมาวางิน BMX เตกันไอมาอินกะเชียนเตในภาคโลกันไอเชนกะเชียนเตบุลาโปกันติเทเลเงเงไบค์โปกันไอมาอินไม่เชียโปกะเชมาเลอันนี้เบียลนูกะทักซุงกะโคเวลมันดานจูนวมกะติเชนมาเซอตอปะลุงไงนาโลเทงดอนตีเรงกะเชงไงโลเบียลนุเน็ตเนียฟันเอจูกะจากตามากันุนดานจูกันิงจันโตอันนี้ปัทยานินนุปุยชัตักมินเปลิมตักินกันซุงกัวจูกันอมังติลายินกะริเซลตะโลไม่เกนเอนตีระมาเซกะรินโลลุตุกไม่ยินHIV ชิกกะโลไกเร่งจูนีอินกะหุนกัลโตวังจวนตูนักกะตัวตานีเกยเจ้านิลวินกันุปุยเละกะฟันูเทงินจู HIV จวนมินชิมตาอปุยกะติมาเกนชีร์เลอันนี้กะเชียทาร์มาวางินอโลปุยมันเลกะทุเจียกีอินเชียร์หุนจวนเกยนี่จูมัวลกันโลเลียมโตอังเกยมาอังคารตูมาอมเวลอูลาอินตูเลฟาเตโปมินเอ็นกอลดานังคารโลเอ็นกอลเวสูนุนกิมาตีฮีอโลวินเซียกาไอโซลเวงปักฮัตาไฮสคูลปักฮัตาฮิอันนุงจังชาเดวไม่อาเชียนเต็นกิมเตียอันเกาชินจูอมินอันเชียนจิงะเลียนเบร์เลมโลมาเซอาคิวเบร์อเมลชาเบร์ตีอิลากันใส่สวลโลวังอเฟลินนุยดูเลเบียกโปอันวมเลชินอันสกุลตางาฮิอันอิเล็กทรอนิกส์ดอร์ฮิอมินกาแฟเตอันเนเตลงาลาวังฮิอันอันบันนูฮิอันอัจฉริกายเจียฟูจูดอร์จูวาลาเลอนุจวนนี้ตินฮิอันอันหักเวชินา
sikul nau pang holam hian coffee chu an ron in koi fo thin ani kim kimite thian ho po chuan coffee chu an ron in zia valanu hian a hme tur artui le chana te alo siam tel le zel nu phei chuan an lun ve thei hle kim kimi hi la tlei rol viau ma se arukin vala hian alo star ru ve thei hle thin August hlani tu khat chu doran lo nga le lai chuan kim kimi school bang chu coffee an ron in koya engti ziange iwa bang ma bik ve an lo ti chuan kaluna lutuka hokadil top alo ti a valanu chuan apang alo de saka alo sat vura wangin na chok na te ape ngal rua sur chun zom ngal mai awang chuan a hong ngal mai theibik lo rua han nu chuan vala chuan ka bai khian kalo thlang cheo atita awan nei pha zek mai ti chuan an veng lampan chuan vala bike chuan an tlan thlang halani veng hun khat chu ni lo ma se anin hlat lutuk ran lo an thian hova an ron kal chang te hian an mithi ain tong fu thei hle maya ma se vala chu mani to ka lakve pangai takle re thei zok zok lo an ni awangin kim kimi po chuan aril ru alu akhat thei vak lem lo adu reu chi takero ani mel kom chiana bel chian po achak hle thung sikula kallo ni chuan a thian te coffee ron in zingami dui bula chuan a number vala chuan alo dil thuaya anin bengal chu ani mai atir chuan ain soidu loklova mipa an sikul vela miemo ati ming engemo za taron ris dana an sikula po alak ve via vinaring ama valati ain soidu mi alova dui po chu shilo turin atiani zan khat chu thla eng nuamin afawang boruak ri to maya fulmun zan ani nge nge take kim kim thla eng khi amoy sintro in mulokila inin pia kalo omang ti in asom taroi mai ain sum zozai peibik to lo tungei ni in soi toro alo ti chuan lokalla min humai donalom atia ni le reilote o alo ti ve ta a anin lamchu apana ngoi irengin an uitein aron zui ireng chuni in ashwai ve taringota anin pia chuan alo oma aum to thu ashil nu chuan aron kalta arin lo dayalo ni makati in aham hai te sin vala uite chu adu in achul vela a uila chuan alo nel ngal viau mai boka alo liak ngal stepa chuan reilote thuturin vala chuan asoma alo nial bik lo asingalem ti te azota asingala zirlaite ani awangin achungten an khuakhir hle ti asoi zo chi ati in api in aron khol ngal zat boka ti chuan anin pia thimlai thleng chu thla in akuta vala chuan amana alama pot phein kismai atuma alo hoison man tlat mai tipal mangtha mutui ti in khamlo tak chungin a ho santa ani azonin zanhi lai amumanga vala chuan amu a achangin munnuam tak takate lengdunin achang le abaika te anlowin phurvel thin vala chuan aveitran ema adu ziale amumanga amu thu te chu aril tlang vek tamai ma se kumsom pariatatlin ma lo chu bial panei alo tum lo hi ani a kumni chung lang anga yani chu baka ani pon nau pangalati deu shet zirlai nau pangte ani awangin ama awanga azir that thailo palte po a hlauve thawani anin bekhat tiala chutia beisei tur om talo chu a beisei ta vak lo bial paimo pasal ti vel chu nei atum rilo bur achan chu lekhazir ada poimo zok thlat wangani vala school kal rol puichin abial nu ri ve deu muan pui hian vala hi aron beisei le than to a
an dora hian aron leng ve ta fo mai valanu la hian alo betha in anu puyatan pon a yeshan lovina riat an mani an om thein ama pon engnai mochu ani ve bok ani tu khat chu anu bazar lain mp chu aron lenga in hnai te a thudunin an pahni chi achuan an lo om duna kim kimi ta thian ho coffee in tur an lo lut ta kim kimi chuan alo endeu vung mai vala po ain thiam lo lek ler ativiau mai theyani zana kim kimi chuan vala chu avateksa bialnu ivanei chelove ti in abial nu hlui mai mayani thu asoipo chuan a oi du chuang lo october tha an chuang kaya khuapo awot vurto tlai khat chu kim kimi le mi pakhat hian coffee hi an ron in dun nge ya athik turin atiemo chu o ma se athik lem lova ama lakain ti na le ain du tok na tang chuan eng vaka angai lo kumtop sikul cholte ani don ta valanu chuan kim kimi ta thian ho hna Christmas ma a lo thok du in omem ati chuan tu vak ma chuan an peilova kim kimi chuan chutia poisa tho chuate chu achak zong takani achian tele valanu ngei po chuan kim kimi ti chi bera an ngai deu ani kim kimi po anu le pa chuan sikul an chol ber to te chuan poi an ti ran lo ni tin vala le anu tenen an pathum chuan dor chu an nga ka chana le artuite an neya wang chuan customer po an omve reng thin ani tlai dor khar nu hian sikhen hente an enkual na sa thin hle uniform halova a om phei chuan anula to reu hle mai zana chuan anin teksa ho tak an soi thin kumhni chu ka ngak theidon chemni chumi main engemo thleng palta se ti in vala hian ati fiam thu ti tak deu thina min lo ngak chu mp ngak zokro ti in asoi fo diktak chuan kim kimi hi chuan adu ti alang music thiam angai sana wang hian a zaina te a guitar perna te hi athon fo thina a huwa substata sa te a mangve zi abok thin loin mungun tangang khachu an lovin nela vala po hian fiam nuam hi ati thin hle mp hi aron leng fova vala hian kim kimi mu lai takhi chuan akwa vak ngai lo tu khachu vala nu achuak lok dortu an nei lo lai takin mp aron leng lut chance nei an du deu nge ni kim kimi chu thillei tur hian mp chuan atir deu khera kim kimi chu athin rim angreng achuak fel taimo anti a mp chuan vala chu avaku ngala kim kimi la aron lut le engemo athei ngil ni om takani hetia mp aron len changa engtinemo anmit khamzong taka valanen anom hian kim kimi hian ti buaidan azong deu emmoni chu o Christmas a chuan man puitur an nei lo ve ti donila mp chuan vala chu abe sei khop mai mp hian azar buai ne maya vala ero chuan aning deu thut thin urlok ni chuan an buai hle a kim kimi po a hlote an bonus baka vala chuan thil engengemo a present ve boka dorpo an hongrei angreng vala chuan kim kimi chu abai chuan a tha tunen nge in mandon tia zo chuan kanule panen kan pathumin ni mai ati zoi sapa vala chuan aruk tak chuan a khongai reu hle ma se aniero mp nen an lovin tiam vek to si an in thimdeu rap maya kim kimi lut lai chu vala chuan a thlir zui vong ani vala chu a honga anuin alo thlen khal cho ai lai te chuan kim kimi chu angai tua renga mp la in aron khol sekto ain siama lum takin ain thuama an kota chuan bike chu ares data khoilam nge apan zo kangti alain ngai tua me kani
MP chuan aron khol le a karon kal le man lo tlat ti in kim kimi te in lam chu apan ta zok ani kim kimi po anu le pa tenen an pathum chuan TV an pa hian sikri an aya an changban kan tur chu anu chuan anuai mek kim kimi thutlenga chuan puanlum sinin TV chu a ena a thian te ho bula man ve chu a chak nge yang ma se anu le pa a chua san du lo po ani mai theye an kota bai koron dingri a hriat nu loka an kongka chu aron kika vala lo ni chu a oi lo hial ani ma se MP bula kal mi alovin aron pan ti a hriat nu chuan makati in aruk chuan alom kher mai vala chuan kim kimi nu le pa chu rin ai ta in antar to ati hle mai kim kimi pi le purwal dai ang anni MP la chu angai a tha theilo vala la a phone silent awangin a pik thei si lo amang ang lutuk vala te in lama chuan akal top anu bula chuan thil om ziate a hrila kim kimi te ina chuan alengani vala nu chuan a ring ngal changban kan le thingpui an lo in lai takin MP le vala nu an ron lang tamai vala nu chuan kim kimi chu atong khum saka MP po chu ti tho kim kimi chu azak ema amit tui atla hial ani vala chu an ron hruai ho tamak mai ani Christmas le kumthar in kar ani a vala chuan kim kimi chu mudan pheta zong kim kimi ero anu le pa bula azai khom ve dayani Khawngaihin biakin chaka khan lo omla in mulokang ti in mu lokadu thu asoi renga ai in mu kadu to lo titlat ma sela vala chuan asom lui tlat ani pon anhuwa chuan anhial bik talo aron chuak ta a vala chuan abaik nunga chuan lui tirin antlan tawang fanga chitero ta tlanin Falkland view a chuan andinga aizol khopui chu anral thira vala chuan a muffler or lai a or tir ngala ti chuan anin pomvong vong tamai restaurant a te cholin an hlimve phiana tudang ma an ngai lo a mui sexy zet mai le hunrei takata to alo thlak hlel em mai chu dimna tel lovin vala chuan a hne khian a hne ani ber mai aniero ala naw boka a zaithan lo an lo omna chuan mi pali an ron kal ve a kim kimi chu an chhai vel kalsan mai an tum chuan an pot bet ta tlat mai kim kimi la chuan a hlau boxi ti buayan chak ti vala chuan a hria an rui hlom hle bok mi pahni chu chiang zet hian a hnek man ma se pahni eroin an ron khoi ron ngal kim kimi po chu an lo beng ni om takani vala thinrim chuan a thei top chu in a beileta kim kimi beng tupa chu a rek hlum lo chawani motor ron tlan an oma wangin an ron thel ta rama an tlan ngal wanga chite leilona chuan dingin kim kimi chuan vala mui an hnek thi deuh ser chu lo khoin ana em ati a ai nalo ma se ka hlau thong man lutuka ti pa hian aron trap leka vala chuan a oma a pombet tawang wangani kim kimi chu anu chuan alo khola ma se alo hresi lo alo tlai duak to mai si ho chu a hupur ta hle mai an tlan ho ngal wanga vala hnung zanga chuan aron bei nap to a anin du na chu azualin anin kungkaina po a thazual sotani anina chuan ama in a hongam silo a thian tela an mu vek to boxi vala chuan a thla ho tarik ngota kapi reilote kan leng ve zoka ngai tuana tur engma a omlovania thil thalo engma kan tilo kan reina chan chu mi in minti buaya chu wangin kan rei pha tapvekani ti in thudik tak chu asoi veka kim kimiero alo tong ve ngamlo
I chung ten an shele ange tu na tang chuan Khawngaihin lo thla to la kan du khop mai an ti ta mai chu vala po azak khop mai kim kimi po room lama alut ngal ni e thla ram chu kalo tum don nia ti in a hota a amit tui a parol ve hial thei atu ve lampo in thla tura anin ti miaw wangin in thla chu an tuma anin bekhat chanta she omero anti ve thin hle chutiang boruak ani ta ka wang chuan MP nen po anin kop deu chot le to valapon DP le statasa an thalak dun vel te chu amang thina kim kimi chuan alo mu fu thin hlim dewa om turin du sakna a hlan ve ni midang anei chu alo tuarna vaklo ani nge yang nge alo tuarna lutukanga asoilo mai zok hunaliama abial nu MP nen chuan an line zui irenga in nei lampang te po an soi ve chanta palai te an tira ti chuan thlathar ni somni palia chuan dan khat nangata in nei chu an tumta a anu pui nei tur thu kim kimi chu hrilin a thian nu du inen local ve ngei turin vala chuan asom boka thla athara anin nei ni tur an hai tiala anin buat sai chomop mop to mai thingtlang atanga an chung te po an ron zin chana kar khat chi in adal to mi an som tam ang reng hle a voklian deu pakhat le bongsa kezi enge mozat ne na lom chu an tum dan ani anin nei ni ma chi chuan kim kimi message wala chuan adong nola uwal hei hi karon text nun berna che ani to ang naktu khi intan chuan niro pui takle hlimna ani anga mase kata nero lungai na ani thungdon si katan naktu khi thlengve turin kadu ngai lo kanule padik takhi kampuchak to ema min lo hrethiam ang che keima awang chuan iril ru thlak lo la imit tui titlasu o unau pian puipo kanei lova chutakara kumngami kani in kanule pain arualin min boral sanani tuna kanule pa anga ka ente hi HIV rikai anni awang hian naupai an phalsak lova an fatan min latani helaya hian omve to lo ma ila kampangai na che hi chuan alo zui rengang che he khovela hian inupui nive theilo ma ila khovel pialam rama tal chuan inupui kanive du ani o ichung te du zong po kanito nge yang tuna chuan hlim takin inupui nen chuan fanau mal tluan choya lengdun turin du sakna ka hlana cheu kapa chu mamuana ani a kanuero zamiani kapile pudik takle kachungte tu ma ka shebok silova katan he khovel hi anuam tak chuang lo ti hi alo thona wala chuan a khol ngal mase phone a switch off ngal mak mai si a thian nu du I a be ngal a omna an riat lo thule an zon thu alo soi wala po chu tu ma hril lovin a phone chu a khuma ada ngala a bike chuan atlan chuak ta ngal awi chuan aron uma wangin atangkai thei ringin ama a chuan tir ve ngal boka khonge akalang o ti in angai tu na sa hle an len dun thin na vela te chuan kalin mutur a om silo avan mang ang tak em achunga thil thalowa thlengang ti avan hlau tak a thlengani chuan kumkhua in ain thiam thei ngai don silo kim khongei omle min ngai damro min lo mangai zia kalo hrethiam lovani kim khongei kal ti in wala chu a hoivel ruaya khua atlai chanta zonna tur awang ta hle mai achungten police lamte hrilin an zong tran bok wayeme te po hrilin zon na chu an thok chanta a wala po labeidong lovin awi nen chuan an zong ngatani a hretchuak ta thut mai chitele lo na changa an vathlir thin
anom mele nidanga kalang o ati nalai chu aril ruwa alo oma akalaring tatlat mai thanglam chu kham ko sang tak ani a zuan thak te hi alo tum ani nge yang le man mo takin an pan ngala vala ui chuan lei chu anima chak deuh mai hian an kala ari maria ani mai thei awi chu atlanta char mai ani pon a zui zel valarin ang ngein kham ko sanga chuan zuan thak tumin alo ding reng to mai hi alo ni a ma se angam chi abiklo vala lo kalhun alo ngak te po ani thei kim karon kal zuang thasu ti pa in ahnunga tang chuan vala chuan akwa bet ta chota alamaron hoi atrap ta char mai vala mit tuipo atlave na sa hle izuan thak dai ten engtin nge ka omang ati a nangpo nupui nei dai ten engtin nge ka om ve ang ati ve in kalsan to lowang o in chen to mi alowang o kamhangai lutuk che sin ti in anin kuwa vonga zan riak tur sawa te chuan lompui ni om takin an ram chi aboka ni tlatur eng sen phut chuan aral khatlang chip chu achuna vala ui po chu lom ti riat takin abau vela alo virve seka achangin a ruwa mai boka kimi pom chu alo ngen na samai ti chuan police hole waime te kimi chung te po lo thlengin anron en thap hlom mai vala chung te po lo thlengin vala nu parte pon afapa message don alo chiara tang chuan kimi chu amhangai em ma se ani thei silo ma muana fanu ngei ti a riat pha ta ani hetiang a lovin mangai chu kimi kumsom ni atlin nuwa dan khat nain anin nei tirta ani anin nei nu chuan tlaya te hian wak pa ten tlai ni tla tur chu in kuarial chungin an thlir liam thina an ui hian alo zui nge thin anin mangai na chu ni tin hian azual zel thin ani kim kei chau hian langlo ruama i moina le duam na hi hriela kati achan chu mo midangin an lo hriat ve chuan ka chan dai palang cheti ka hlau